Ephraim Farming Technology YouTube channel i thlir mek a ni. Tun tum kan video ah hian soil block siam dan kan rawn sawi dawn a. Soil block han tih khan in sakna hmanrua tih lampang kha a ni lo a. Thlai chingtu ten thlai kui ṭiahna atana an hman ṭhin ang kha a ni a. Hei hi khawvelin uar takin kalpui tawh mah se keini Zofa ten nachang kan la hre lo a. A bik takin thlai kui uluk duh tomato ang chi te khatiang khan disposable cup te hmang khan khatiang khan kan ti thin a. A that em em rual khan sen chho a hau tak bik a ni. Hetianga soil block ka han tih hian a sen chho a tlawm a, chu mai bakah a phun sawn a nuam a, a awlsam bawk. Chung te neuh neuh chu video dangah chip chiar zawka sawi theih in beisei ila. Tun tumah chuan hemi soil block siam dan ngar ngar hi kan rawn tih lan tum chu a ni a. Chutih rualin soil block siam thatna kha hlem a zawng sawi tho kha eng atan nge soil block chu an hman tih ah khan a tul thin si a. Soil block hi sawi tawh ang khan thlai tha taka kui tiak thei tura hmanraw pawimawh a ni a. Chuvang chuan uluk taka kan siam a ngai a ni. Engtin nge kan uluk ang kan tih chuan a hmanrua kan thil chawhpawlh tura te kan telh tura te kha a pawimawh em em mai a. A chhan chu thlai hriak kha tha taka soil block ah khan a thlan chhoh a ngai a ni. Chumi atan chuan keiin ka han tih thin danah chuan cocopeat hi tehkhawng khat tehkhawng khat kan ti mai a chu chu a tehkhawng atan hetiang bucket te pawh hi a hman theih a chutiang chu a nih chu tichuan vermicompost hi tehkhawng khat ka hmang bawk thin a ni entir nan cocopeat hi kg nga vermicompost kg nga tih lam kha a ni lo a a kg zawnga teh loh tur kha a ni a. Hetiang a bucket a zawng te chawhtawlh a zawng te khatiang khan teh tur a ni chu chu a in mix dan tha ber chu a ni a soil block hi hemi cocopeat leh vermicompost kan mix hi a mix zat kha a pawimawh chuti loh chuan soil block a tlo lo a a ke awlsam a thlai tiak a support dan kha duhthu a sang tawk lo thin a ni. Chuvang chuan cocopeat leh vermicompost hi tehkhawng khat ve ve hi keiin tha ka ti ang a ni a, a ai tha te pawh a awm mai thei a, amaherawh chu thiam dan te a inang lo a. Soil block siamtu khanin a block siam a kut thlak danah khan a nghet tawk tura cocopeat leh vermicompost mix mai kha a tha a ni. Mi thenkhat tan chuan vermicompost a tlem deuh hian soil block hi an siam hlawhtling lo mai thei a chhan chu soil block kha a ke awl ta a ni. Tichuan soil blocker hi kan neih that a ngai em em mai bawk a hemi hian block kan han siam anga a muk danah kha a pawimawh a ni. A muk lutuk chuan thlai tiak tan a tha lo thei a a than a tha lo thei a a lei thawl tawk chauh kha a ngai a. Lei physical quality chanchin kan sawi a, boruak a awm tel a ngai kan tih ang khan boruak kha hemi soil block ah hian a tawk chiahin 30% tih vel kha a awm ve tur kha a ni si a, chuvangin muk lutuk kha a fuh lo a, a muk loh chuan soil block kan siam tawh sa kha a ke awl bawk si a, chuvangin helaiah hian thil buai thlak tak chu a awm ve a ni. Tichuan engvangin nge cocopeat leh vermicompost chu kan hman kan tih chuan cocopeat hian thlai chi tiak zung zung turin a pui ve a, chu mai piah lamah chuan a zung a ti tha chak em em a. Tichuan vermicompost ah hian chaw chi hrang hrang thlai tiakin a mamawh tawk lek kha a awm a ni, phosphorus te, calcium te, magnesium te. Nitrogen kan tih ang zawng zawng khang kha a kim mai bakah fulvic acid te amino acid te ka tih ang kha a la awm leh zel a, a thatna hi tun ah chuanin sawi vek lo mai ila. Tun thuma kan siam dan tur hi keiin tha ka tih ber dan a ni a, a chhan chu by fungicide. Trichoderma viride kan tih kha kan telh dawn a ni. Chumi Trichoderma viride han telh tur chuan pawimawh leh chu heng kan thil hmanah hian chemical engmah awm lo tur a ni. Entir nan tui kan han leih ta a, hemi tih hnawn nan hian chumi tan chuan P_H_C tui te kha a tha lo a chhan chu bleaching powder te an pawlh thin a, trichoderma hi thil nung a nih vangin khang bleaching powder sul hnuah khan an thi zung zung a, a nih loh pawn an chak tawk lo thin a, an inthlah pung thei lo a, an rian hma thin a ni. Chuvangin tuiah pawh. Ruah tui hi a tha ber mai a, hei ruah tui kan deuh deuh thlap a, a tlangpui thuin tam thamin kan lo siam lo thin a, tui liter nga te kan han hmang thin a, chungah chuanin kurtai ram zahnih tih bawr vel kha pawlh tawk a ni a, tah hian chawhsam mai tur a ni, kei chuanin fuphul kurtai aia tha ka neih remchan avangin fuphul ka hmang dawn a. Chu te te chu pawimawh lai chu a ni ta a ni. A rinawm chuang hleih nen tia tawngkawng put telh teuh chi pawh kha a ni chuang lo a, a tawk te kha awm ve a ni. Hetah hian khawphul tui chu ka pawlh sa tawh a, tichuan hei hi Trichoderma a ni a, engzat nge hman tur tih laiah kha a pawimawh lai chu a ni leh ta a. Tuna ka block siam tur ang kg sawm a vel a pumpuiin a chhuak ang a, chungah chuan gram 20 tih bawr vel a tawk lek a, chu chu thir fian te khat bawr vel a ni mai. Trichoderma hi a thar tha ngei kan hmang tur a ni. A packing date te kan en thlap ang a, hei hi kg khat hi cheng zaruk 40 a ni a, a quality tha ngei hman tur a ni. Tichuan Trichoderma hi a to em em mai a, hei kg khat chauh a nia cheng zaruk 40 lai mai a ni a, kan sangai nat ber bawngsa tih bawr vel ai pawn a to zawk a ni a, nakinah chuan keini hian. Siam chhuah kan tum ve a, Zoram farmers ten hlawk zawk khan lei theihna turin amaherawh chu Trichoderma hi a hlutna awm teh chiam lo a, by fungicide kha a ni mai a, solution A kan tih kha a hlutna a tam em em zawk a ni. Solution A liter khat cheng 350 kan siam thei anih chuan Trichoderma hit phei hi chu Kg khat cheng 200 tih bawr vel bak a neih kha a rinawm lo a, chu chu keinin kan siam loh avangin tunah hian farmers te kawhhmuh ka tum avangin Trichoderma hi cheng 600 tih bawr vel laiin kan lei phah tihna a nei a, chu chu farmers ten a tin lawkah chuan cheng 600 tih bawr vela lei ngai lo khan cheng 200 tih bawr velin kan siam chhuah sak a, in lei thei mai dawn a ni. Tichuan thir fian khat hi hemiah hian kan han telh ta a, hetiang rual takin Kan han phur thet thet ang a. Hemi tui kan pawlh hma hian uluk taka chawhfin tur a ni a, chawhfin atan pawh khan suah dur a ni leh mai. Hei hian block sang khat vel a daih ka ring a, a chuang hlek pawh a ni maithei a ni. Eng rim nge nam tih kha thirtu ten in hre chak maithei a, chhum rim nam veng veng mai a ni. A rim tui khawp mai a buaipui a nuam tihian kan siam pah hian a chanchin eng eng emaw te han sawi pah ta zel ila. A hlawkna te pawh a ni ang chu thlai kan han kui a pakhatah chuan thlai chi hi a to em em mai a thlai chi tlawm zawk a kan neih thih dan tur kawng chu kui ṭiah ṭhat kha a ni a entir nan zikhlum khui ṭhin ten Tam tham a siam tur chuan zikhlum kha a chi ṭin thum te in mamawh ṭhin a, chu chu hetianga uluk taka inkui chuan ṭin khat chauh kha ṭin thum in mamawh ṭhin na ah khan in mamawh tawh dawn a ni. A chhan chu a ṭiak kim a. A ṭiak phun tlak loh lak tlak loh a awm lo a, a ṭiah hnuah van duai palh a tlem a, entir nan zik hlumin han kui a, phun tlak lohin chhiat buai chang awm ṭhin ang chi te kha a bo a ni. Tichuan soil block hi a tui pawlh tawk tur hi hetia kuta han lak a, hetia han sawr a tui far lo tawk tur bawr vel hi a tawk viau. Chutianga hnawng tha chu a ngai a, chu chu Trichoderma pawh hian an support tawk chiah chiah kha a ni a, hnawng lutukah chuan emaw tuiah te hian Trichoderma hi an nung thei lo a ni. Tichuan hemiah hian Trichoderma kha an lo inthlah pung bawk dawn a ni. Tichuan Fuphula kha emaw Kurtaitui emaw kha engvang nge kan telh kher tih chuan Trichoderma hian hetah hian chaw an nei tur a ni a, Trichoderma in a mamawh dang leh chu Nitrogen leh Carbon kha a ni ta a, Nitrogen chu Vermicompost ah khan a awm a, Carbon pawh Soil Organic Carbon kan tih bawk mai kha Vermicompost ah khan a tawk turin a awm a ni. Hei ti hian ka chaw pawh tawk hi a hnawn danah chuan a tawk em em mai a ni. Heti hian uluk takin han hmet ila a ban tha a, a infin tha a, soil block kha a tlo bik a, chhiat palh a awm lo bik. A in mix that kha a pawimawh a, tin hmeh diak hmeh ban that kha a pawimawh bawk a nih chu. A ban that ting leh soil block a tha ting a ni mai. Hmeh uluk chuan a ban tha a, uluk vak lo a han chawhpawlh thuak thuak chuan a ban nep thin. Entir nan ah tannuai ho in an nuai uluk a, a ban bik thin ang deuh hi a nih a rinawm e. Tichuan heng te hi soil block ah chuan a siam theih tawh a, hei ka soil block hi single a ni a block khat chauh siam theihna a ni a block li siam theihna ang chi pawh kha ka nei a amaherawh chu a len a lian mah mah a hemi ka hman tumna hi sam tawk leh hmarcha han kui ṭiah nan te a nih vangin soil block lian a ngai lo a inchi khat aia hlai deuh hlep hlep kha a tawk mai a ni. Tichuan hei heti hian soil block ah hian kan nem lut a muk ten tawnin heti hian helaiah hian kan nem ta vak thin a a tih muk nan chu chu nem muk ting leh a block a kha a muk tha a nghet tha a mahse a muk lutuk erawh chuanin Thlai tan a tha lo ve thung a ni. Tikhan duh tawk a nem hunah hetia nawr chhuah leh mai tur hi a ni a. Tichuan heti hian vawi khat tihah hian block khat zel kan nei ta a, hei a hmawrah hian kua a awm hlek ta a, hemi kua siamtu atan hian hei hemi hi kan dah a, hei hi soil block hi keima siam a ni a. Ka siam hi ka hmang mai thin a, company siam te pawh lei tur a awm thin a, soil blocker an ti a, soil blocker pakhat hi cheng sang thum tih bawr vel te a ni thin, online shopping ah te pawh chah tur a tam, hei heti hian hei a nghet tha em em a, keh mai lo a ni, han tla pawh ni se kha han per tawp tawp a, hei a keh miah lo a ni, kan ti rawn kan rawn ti lang hnai anga. Khu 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 a nih dan a ni a, Hemi a kuah tak mai hianin thlai chi kha zut huna hetia rem tlar tawh mai tur a ni. Dispo a thlai kui aiin awlsam zawka hun a heh lo a, hlawhfa rawih tlem a ngai tihna a nih chu. Chuan hetan hian kan thla leh chin ange hei nge a tlo dan dinhmun hriat nan te pawh a tha nge. Umm a la nem deuh avangin a sawi a, hei a sawi satliah ringawt a mahse a sawi nasa lem lo. Tichuan a heti tunaia char leh hlek chuanin khatiang khan a sawi mai mai lo thung a ni. Tichuan soil block chu hman zui mai loh chuan a dahna te pawh kha fimkhur tur a ni leh zel a chhan chu trichoderma kan tel avang te a hnawng lutuk a lo khawro palh a hlauhawm vang te a khawro chuan soil block hi a keh ve thin chuvang chuan a dahna kan fimkhur angai tihna a nih chu tihian hetia zu nem luh thawi a hetia han tih leh khan hetian kan han nem leh zeuh a tikhan block khat kan siam a ni mai. Pathian zarah kan dam anga hma kan sawn chho zel turah te pawh in ngai ila engtik ni emaw chuan soil block te pawh hi mamawh tan bik hralh chhuah theih hun kan la nei dawn a ni. Mahnia soil block siam buai ngai lo khan awlsam taka kut hnathawktute hnen hei hian a thlen mai theih kha a pawimawh a. Tomato kui thin te hian dispo ah hian an han kui hian dispo pakhat mana an senso zat te vermicompost leh cocopeat lei ngai tho si lai te an lei siam a quality lo lai te an ngaihtuah hian keini hian hlawm zawkin soil block te hi an chhawp chhuak thei ila. Kut hnathawktute tan chuan a va nghahhlelh awm dawn teh reng em? Thlirtu leh ngaithlatute zawng zawng inzavaiin mang tha vek u le.